sang sang hian khoya po ni chhuahna apiangah tih Thlûk khatna hi ron rikhuai sa chang khatna le chang hnihna le chang lina hi an samai la thamai awme Khawiah po ni chhuahna apiangah Israelin roa velon Khathal den man malo ni chuan Khovela ramazava Atena trong trai to pleido La sakafak mena sofu Ating eklo rin tui ang hiyan Kovar teli aleng chhuahna tikhan to mai sila tha ome chang tang kha jo har om lo ve tikhan